mấy deal ka phẳng ka zan leng ho chu dariat chawala nia ti tur chu omloe mai tin karuma kalut pheya guitar perin mai mit singin kazai ani muchu achuak thana guitar dain khuma chuan katluzal armaya enge moka ngai tu kwal vel waka chuti lai tak chuan room hul thom chuan ka beng chu ver hle maya aider tu mel tiang maila ti ngai na reng ka shelawa chu thom omna lampan chuan ka pheya ka lawa chuan ka khomu chu chuain a fialo zo ta vek maya ma se real mind ka mit chuan ngai chu ole thuaya amai ro chu ka kiang vela thileng kim mai chu alo dang lam vek mai le dim light eng sen deuh phut ang mai hian ka kiang vel zong chu alo sen phut mai ni chu boruak rap thak ze chu ka taksa le chung rilin azo lo hle nin ka hria ka mul thi chu ading ur maya mi deuh sul hian ka in hria chuti lai tak chuan ka hnung lam hi kong kharangin a ren hong ong hu maya ron tholu deuh hum hi ka hria shele zam tak chung chuan hnung lam chu ka hoi pheya kong thu em mai la tak thlenga mu thei vek sin a thim phei maya chuta zet chuan ka phuna sa kher maya karil ruin tlan chuan tur dapin kal lo katumani katumna sat pau le eng thilemo rau chuan ka taksa chu athunun tlatang mai hian zoi muangin kalut pheya kalu rual chuan thilrim na tak turngun mai hi ka hnara chama lo sana kalaya thilrim chetak chuan lo chu abel chana sata hle mai ni kalut thu zela munzol zau thapui pui chu om rualin khokrok tak le la om tak te po tam hle maya munzolom te po chu aboruak thim sen ru mai le rim che thang huwa mai chuan atinuam lo ema nuam lam chu ril ruwa om to me lowa lona le zam nei min chen chel ta to zo kani rei po kalin kain shelo na kalo lut thui man hle to ni ka chu dana tangkha chuan kilometer ni vel lin karing towa karung lam kan le hoi chuan so ta dewang chawin kamu phak to ni voi le khata kasir vela chuan room hul ri haronoma kasir tontona chuan roomin min kalpui ani berang chuti lai chuan kahmalam lataka po natua le som tura trevon ri ka ruai theia ka hlaulu tuk chu tlan let katuma a thei si lawa thina takin min chemang mai hian ka kalsan ta karum lama tang chuan rawrap omlu tuk chuan miron not lui tlat zela thi lo nain chu kong chu ka zoni ber mai lo wangin ka kalna kong vel chu kalo en chiang lo hle ni turani kanen chian nak chuan le mi thi ruang troi le ram sa ruang troi kara kalo kal to maya chu ni china thang huam ka hriat po khaning in karing ta ni karap hlom em na chungin chuai ma chuan aboruak mi tham tu le minzem tlatu chu kati theilo zok chu nia ka hlau ema wangin chiang takin minen tu om chelang zong thisen pek ngai khopa dol dang le zor mel kani tong e yang le chuti lai chuan ka hnung jang le nak vela min chul thuak tu hi alo oma lawin malama ka tlan zot tamai le ma se ka ngai tu chianga malam pang chu ka hlau zo kani ti ka hre chuak thuaya thlen lan chu ka ngak le lo hle maya pe hel the ni seng zong ka nei zong sengin ka pe hel du hial ome rau minor loi tu in kal tura min du na mun chu ka thleng hnai ta niang chu tre tuar ri le rimur chiao von te chu aring na beng cheng to hle maya atop khokin ka zamani ber towa mumal chu ka nei thei to mi lowa chu tianga ka chi ai buai ve lai tak chuan ka sir ton tona chuan em mai hiron om thut mai le kathal tatop maya ma se min tina turom chi ni nan lang lowa min chan puitum ni om takinan langa kanen chian chuan englu tukara chuan mishing pian zia hi ka mori riai theiani anni chuan minron pan hnaya ka kut lelam awani min kai thauta ka bangbau hle maya hansoi mai tur po ka shelo hialani kabula anuma tang ringot po chuan ka hlau zong chu bawang mai na re ta duk maya chu mai ba ka keima chuan thil engematak mak em mai
eng thol huaina le chak deuh sotna om tlatin ka hrele zel chu amak le zualna ni chutia suang tuna lama ka chen lai chuan min thlawpui thut maya an thlazap ri te chu thlipui tleri ang mai a thori hum maya min tin atuman ni lo ti keima chuan chian ema wangin zam deuh na nei chung chuan aril ru chu a thłamuang ang reng hle maya min thlo chakpui ema wangin rei kan thlo ma poin kan thleng hla man hle maya kan ma lok tre tuar na hreom torna hmun ni om taka ariwa om chel chuna hmun kan thlen ma chuan puk pakhata min thlo lu puya pu chunga chuan tun ma thito ka thian pa po lo om tong lovin mi lo ko ka soi tur nei ni om tak le thlaphan hmel takin che chang si lo hian mi lo en reng mai ni min tin a chak om fe in suan hmel em ho po chuan mi lo thlir thup mai boka amai ro chu min khoi pha ka kan thlok tlat lowa sang taka thlok chunga hnuailam thlir thla kan nia kan thlona chan ngai toin khuta ka thil mo chu fe in a hmel te chu alang chiang em loi si ni ṭhen khatina min thlir thup lai na ṭhen te chu chemin anin vita anin suala an rak nuaya in tha dan chitin reng in tha non antum ni berin ka hria ma se anin huak thluk topa anin vi zot po chuan na ti em sin tu ma chu an thi thei der lo thong mak ka ti hle maya he mun hi khoilai om nge mun rap thak tak chu van ni em tin ka ngai tua chuti lai chu min thlawpui tu te chu zona chang ka hre chuang der lowa mak tak chu ni ve ni tin an beng cheng ema mipa ngai tan chuan om theina tur chi hmun ani lo hrim tharau chu le ram hoi te omna tur ni om takin langma se kami mu ho la chu mihring pa ngai ang vek ani tho box sia ka thil mo chuan karil ru chu ati boi ta hle maya ma se rei om lovin chu pu ka tang chomin thlo chua pui le ta thuai ani pu chung om dan kha minen ti ran du ve hrim ni miang chan danga om lem lowang chumoti in ka ngai tu ne boka ka chunga thil thalo thleng tur chin chiana zong ni lul su se te in ril ruin ka tong trai tamol mul bokani kan thlo pheile zela chumin boruwa kalo tua mupa chum chu adum khui maya ain vial kwal tup mai bok apialama chuan ka kal chak lo kher mai le lo om mu nalu tuk tuar thom mangang auri te chuan apialam ram an hum hal ni berin ka hria chuta chunan richel chula boruak ne lam chuan angor dorin ka hre hi alani ka hlo lok sa te reng nen chum dum khup chunga chuan min thlolo puita ni engma ka mu thei talowa hunenge mote chung chu min chel tu te thlazap ri hum ti lo chu re ta duk maya chutianga rei fe kan thlo hnuwa chuan topa chuan kulbang sang lutuk mai asan zong po ka mu phak tak lo oma kulkong khar veng tu rap thak em pa ni hin lo oma an hmele ro ka mu thei lo na thin rim tak poisak nei lo nin ka hria an ni pahnih chuan ngoi reng chungin kulkong khar chu an hong tar ruaya kul chung lawa min thlo pui chu rap thlak tak hi ni top mai ka pian atanga chui ki rin film le ataka khatiang em rap thlak le tri bayom khagala mungai lowa ka khorna sa hle maya kul chung chu alum pup mai boka puka min thlo pui lai ang tho khan sang taka min thlo pui zela kan hnuai thuk taka chuan me al le tlang kang chirsa ain hlap ri hlup maya ka thawa mana ka che thei ta hau lo mai le chuti lai chuan ka kut dinglam chel tu jok chuan min chem jawa ka taksa chuan ngai chu ole ta ngal thuaya ngai lama me al kara chuan mi pui tam tak tlan kwal sup ka juk muwa ani ro chuan min mu ve thei hau lawang minen man lo jok po ani mai theia an zumur mura an aw wak mai ni ber maya chiang zokin min thlo pui tu ta chuan minen tir le ta ka han mu chiang chule ka hlau lu tuk chu ka tom choya me alina akan pil phel phung hlir mai hi an lo ni hloma an na tilu tuk om ngai na shelo tlan kwal wak hin lo ni me al in hlapri hum nen na tuar thom nen benga akhat mupa she om ka ti tak zet ani chuti rualin changpat ang tak sen hem huam le sei pui fitruk do na sei te po mi pui le chirsa in kara chuan an tleng kwal zoi mai boka achang mi hring te chuan ve ta achangin an puma lu tin
an ka te haran tleng chuak pur mai hlom chu ana hle ni turani a khurnan khur lok mai thina chu tiang taka mun rap thak chu tu tan ma han tur chua thei chi ni lowa tlan chua theina reng om bok hek lowa ma se chu mun min tholo pui tira tang reng khan rim chelutuk rim na tak hi om renga churin chuan min ti chaw to hle maya ato pa zong katuar zo tangang lowa kathidang ta der mai ni engtik lai nge min thlo chua pui le ti pok hreto lowa ka harle chuan kolpona kalo om dai to ni min thlo pui tu ta chuan an mai tuam nan phelta mai tuam na ka nei ve lo wangin rim che tak kha katuar zo ve lo ti ka hre thiam tamaya chu tiang min thlo kir pui lai chuan thok le khata thileng em mai hi ka ma lo om thuta min thlo lu puya kamit mu ta chu awai ta vek maya ka han meng chiang le deuh chu karuma ka khuma ka lo le reng mai hi lo ni makati hle maya kamu mang vek ani mo tin ka thoveng ta huai bokani khuma katlu zala mai mi chinga thil ka ngai to ve lai khan ka lo mu hil te dai ni ngei turani khatinga mu mang mak tak mai ka nei mani a khan pathian thu sarmon ka ngai thani leng thaka thupuan sarmon te po tel kamang phan ni me in ka ngaya an sia lo nge mai tlangwala pumpa ton mangrama ka khur zoi mai ni skinwalker ranch hi Sherman Ranch ti te poinan soi thina a hmun zau zong hi ekarzali somriat vel ni in southeast of Ballard Utah omania paranormal le UFO mungun em na hmunani a hmun ming Skinwalker Ranch po hi Native American legend a Skinwalker ti min choya phuania an soidana chuan he hmuna thilmak le rap thlak tak theng thin ya soi thin chu atak nge mu an chaka wangin chung ko pakhatin he hmun hian leita ni anua chuan kom kelehar le co-author George Napan he hmuna UFO Bigfoot crop circle blowing orbs le poltergeist activity mi te mu thin report tam tak om thin chu zirchian duna wangin National Institute for Discovery Science in anlu atak chanchin anjiak nge ni kha UFO mojini mawangin UFO ranch tin anlo soina sa hle to thin boka kele harle naptena an soidan chuan mi bo chanchin multilated cattle unidentified flying object le orbs ramsashol tak mitchen ru mu thu te chu evidence zala ya omboka chu baka magnetic field hlawm tak chiarna hial thleng thei om thu te chenin an soya kumsom chuang liam ta to khan ramsa chansomna ketil multilation a thlen chanchin hi anlo soibul chu to thina mi then khat phei chuan haunted ranch in Utah ti hialin an soibok thina ni ran chansomna le ranbo thlen thu phei hi chu soisen lo khopatamania sermana bawng po somlai bo to ni UFO po football field tia zutalian thlok anlo hmuna sa to thin hle maya kumsang ka ko songre ta khan ranger pakhat teri sermana chuan silverang tak mai bial pup mai fit somli la ya lian Skinwalker Ranch chevela chumlai chu anlo hmutowa chumi wang chuan Sherman Ranch anti pha ve tare ngani teri sermana khan UFO changa alien holo chuaka hmu to thualo soi to boka mishing pianji ang tak fit sari vela sang dum su ta in thuam ni na soyani sermana te chung kwa chuan eng tam tak thlo kan hmuwa chung lai jinga aingo ber chu anui pathum bo kha labo tu ninge ya an ngai thuan soi boka a chan chu lai thlo kha uite chuan an bawa anum chi maya ui pathum te chu an babo hlen ta dai mai ni chu mai ba ka Gwen Sherman ngei po zan khat po motora in lampana tla nai chuan laitin an lo vak to ni maktak omle ta chu o maktak hriat ani thina khoi tanga lo chuak nge te ro hriat chen har sa tak ani tla thin thunga ranlu bung le thlallim kalvel muni fo maya he hmuna hian UFO an hmuzine mawang le bona tamem wang pon yange UFO hill tin an soi to thin bokani
Anua chuan skin worker runs tinia a chan chu helai nai vai cheng ten si hal mishing anga kal ut skin workers tia he hmun ming hi an soi thin wangani skin worker hi lukan tile wendigo ti ten an soi bok thina wendigo chu mithisa e thin in an soya he chanchin hi Latin American legena chupakapra god sakar tenen po inzomna omnia ngayania Robert Bikelo soidana chuan kumriat chung skin worker runs avaserchian hnua po hian paranormal activity lam thil alatong ve me ulawani then khan ngai dana chuan insoi thaina mai ni ten langma ma jok thina hemun chanchin hi ngainom tak takin mi sang nan ziangna sa hle maya skin worker runs be chana movie siam po om nual boka UFO baka Bigfoot te dogman te giant wolf te phantom cats te le little people an ti te po monia in soi an tam hle maya chuwang chuan mun lo makle dang dai han chhal turin ngai dan siam chu a har sata hle maya chuti rualin eng thile mo tak po alo ve the ni tho mai le engemaw thil thengmak tak tak thin ni lo se zong dot thu tam lutuk lo tak ani ve tlat loi sia rin dan le thir dan chu keimani thewa in ngat mai te se Papua New Guinea UFO an mo April sangha zakwa somnga pakwa chuan mi za hloem Anglican puithiam Father William Gilachu Boyana village Papua New Guinea chuan missionary na oma chumkhat chu Gilachuan hlataka tlang chungvela engmak tak thlo ka hmuwa chutiang che chu Juni somni paruk thlaya amunon leya ma se chumi chum chuan biakin pona Father Gilalo po lo thir ve tu anom nual maya anom na aron thlo hnai deuh chuan light chu thleng pian chiang tak mai hi lo ni mita hmutu te soidanin alien ni om tak kha thlona chunga an kal vel lai kha an hmutlat maya minute somni panga vela nuwa a thlok liam le ta ni a hnu dar kar khata aron thlok leya chumi chum chuan thileng tak tak dang te po aron thlok tel tanual maya dar kar li chung chu borua ka chelovin anoma an thlok bo le ta vek mai ni atuk tlaya aron thlok non le ta thowa chumi chum chuan Father Gila le a thopui pakhatin thlona chunga alien ni om tak ding chu ban vain an signal china mak tak main ban ni om tak chu anron violet ve tat mai ni atu zanalo niya UFO pariat lion mulea chu an hmu nun ber na ni ta ni Harold tale thilmak swain thana chu kumsang khazakwa somriat panga khan Harold swain chu Rising Daughter Baptist Church Waverly Georgia pastor puibom tu diaconania March nisom pakhat lai lama chuan biakina Bible study session an nei lain mikhwal danglam tak mai hilo kala biakin chung le pon kara chuan Harold tale mikhwal chu anin to kani mikhwal chuan silai phorin Harold ta chu kap non zot maya Harold an pui thelmai chu apasal tran pui thurin atlan pheya ani po chu an lo kap hluma mikhwal chu atlan bo ta ngalani Tarmik pahni thlau thunga sangni kuma khan Dennis Perry chu ring hlelin an mana an chan chu ahma ka nia khan Harold ta chu tha lo bau tu nia ma se evidence atanga lan danin Perry chu tual thatu chu anile mailbox silova tual thana thenlai vela khan biakin atanga dar ka rukala Atlanta na thok da in Perry chu ana in soini chu ba ka Perry chu mitha takania Tarmit buntur ani tlat silova chutianga thu boi tak nu ewang chuan thil chui chua thailo zinga mi ani zuitani Irene Gerza thi na chu April ni som paruk sangkha zakwa somruka khan kumsom ni panga upa school teacher tun malama beauty queen lo ni to Irene Gerza chu Sacred Heart Catholic Church Father nena aswal bapuanga chu McAllen Texas omani ma se chu mi hnuwa chuan in lama a hole tami lowa ninga hnuwa ruang chu town pona kanala charania alua thilbil taka kutlhakna hnu ma oma athi ma pong sual ni na lang bokani a hnu loka chuan kanala chuan slide viewer hmu ni leya
kor sei takom tel boka chu garzai kut phor be na ta na man ni om tak poni slide view nei tu chu Sacred Heart of Father John feita nia ani hi garzai bawngma sual ava in pona father khania garzai tha ani ma thla luka khan father feita chu bekin chunga tlerol pawng sual tum tia pu alo ni toni in khin buai dulwa ko ta din hnuin dollar zanga choi tira ni nge ni garzai bawjana khan feita tarmit glass sakhia akuta hamna hnu ma umbok chuero chu amati pempal nina soi thunga feita chu rin hnel kai theina turin engemaw omma se Catholic puithiam wena chutiang thil surati chu tu marin hanilowa anua chuan Missouri thlan mual lama transfer ani ta dai mai ni kumsom hnuah chuan witness pahnin feitan gerzai atha thu kan hnena anin puang an tia mase district attorney chuan chutiang ngotin feita thu boi siam sak theina tur evidence chu om lawani hatia chubaka witness pakhat zo kha adam rei talo le zel boka tuna chuan father feita chu kumsom riata chuang toni mase Irene garzai thi chungchanga 12 ni rin lian tak alani reng thowa thu chiang ero hriat thei ani talawani Father Alfred kun sathi dan chu March nili sangkha zakhuwa somkwa pariata khan den Wisconsin a chuan kumsom rukpa sariau pa Father Alfred kun sathania kun satchu St Michael Catholic Church a puithiam niin puithiam na chu kumsom thum pahni lai lo thok to nia biakin chunga parochial school a rok zai thlen ni na lo thi ni rindan pakhata chuan setani chhawin an thatan ngaya athi main kun sachu exorcist Malachi Martin nen biakin thil poimo boi puinan trol dun thai le maya tin Martin chuan 12 thana thlen lai khan kun sakhan Wisconsin mi ako chungaram hoilut nian soi chu no chuak torin ain bua sailai nia athi dan manga tang khan satani chau thil tiang thlat ni na soya thu thang dang omle chu kun sale anoi thok mei chia pakhat chu sex lama point zom na thuk tak nei an nia chu mei chedang ten erin ama kun sa an tha pa ta ni chuti line den county sheriff office khan mirin hel de mai neya chuan mirin hel chuan 12 thana thlen hnu loka tawna chua san khania mase police in evidence thatak anei thei tak silawa chuan hanman ngot thei ani ta chuang lawa father kun sa na thi chan chu hriat thei ani ta lawani